ole ngai thatu te ama sain invain chibai leve kule tunlai chu exam hunlai aniangin zirlai no pangjong jong ten taimat takain zirlai te lauzir theu turin ka hancha du chewa azir hunlaya the top chua taimat takale kha injirani chuan result talo chua huna pu result thatak in nei thei don ani ole tuna chuan thon thu kan lo soi chan tunga ma lai hian lal ram ral muang tak mai hi a oma chu lal rama an lal chu lal fel le ngil nei tak mai ni in athil phal em mai boka alal rama mi puiten ma an son na turatan le mi rethei jok te dom ka nan aro hlu te le achum nei ang te chu phal takin abe chuwa ka zel thin ani chutiang chu amezia ani wan chuan kumdang ta ka alo liam hnuwa chuan aro da khom na in chu alo phai so ta em maya chutiang din hmuna adin to hnuwa bo chuan an laram chunga din hmun har sa le rethei tak tak te an omani ti a han sha chuan a hoi san thei lawa chu wangin alani chun ang te po chu a chem le zelani ato pa phe chuan engmah nei lovin a ta hiala chu thu chu an thenom lal rama lal pakhat lal pruina chuan lo sia in an rethei lai tak chu rem changa lo manga varon chu atum ta a asipai thatak tak tam tak nen chuan thok chuakin an lal ram chu varun turin an kalta ni chu thu chu lalin alo sia chuan amang ang ta hle maya an lal ram chu ade thei to em awang chuan sipai po ane nga lo ema lal pruina le asipai te lo do le tur chuan chakna reng an nei lawa chu wangin lo thei lo wangin ama chu ain che dang lama afa panei chun chu apoma an puinen an pathum chuan lal in hnung lama chua rukna an siama chang chuan an chuak ruta a ramhnuai lama chuan an tlan bo ta ni pantur lam ber po shelem lo chuan ramhnuai chuan an kala hunrei tak an kal hnuwa chuan phul hring moi em mai omna hmun hi an thleng ta a abula chuan lui alo luang boka chulai hmun chu chulha damna na mun nuam tak nia alana wang chuan reilo te chung chu chol zok chu an ril ruk ta a lui kama an din lai chuan o an sia a chu o chuan luya khan sanga manla ti chuan inom zel dan tur chu in che thei zel mayang ti in aron shila lal le lal no chuan mak an ti dun ema ma che o in ti tura shilang chuan lal chuan luya chuan sanga chu azuk man ta a avoi khatna chuan sangalian tak mai hi aman ngala phula chuan meite an chema sanga chu an roa an rila cham tu em mai bok nen an nupa chuan tuiti takin sanga chu an ei dun ta ni chulai hmun chu mun nuam tak mai ani wangle o an sian hmun ani boka wang chuan chulai hmuna hmun khwar mai chu thain an reta a lal chuan thingte la in thingmangin inlian vaklo an chena dur chuan asata a chu in tereuh te mai chu an chenna lal in nen chuan in thlau em ma che lim tak le thlamuang takin an chhungkua chuan an cheng ho ve ta zelani lal chuan ni tinin luya chuan sanga aman zia thina ol samte in sanga chu aman thei zel maya chu an nupa chuan mak an ti in chulai hmun chu an tan mal somna ani nge in an shiani hunte local zela kum enge moza chulai hmuna an chen hnuwa chuan an no te po chu tuna chuan mi pano panglian to tak mai alo ni ve ta a an pathum chuan midang tu ma velem lo ma che lim tak le nuam ti takin an hon chu an hmang ve thina ni an shian mi alo chu chulai hmuna cheng feiri pakhat chuan an chhungkua chuan alo thlir reng thina lal chu lal ngil nei tak mai ani ti le alal rami puite ta na ane zong te aseng ral vek ani ti te alo ria ve wang chuan din hmun thalo taka din ta ka chuan alo khongai ve em mai hi alo ni a lalin olsam taka ni din sanga aman the ja chan po kha
Feri chuan alo chanpui wang alo ni ring ani. Chu feri mel tha le ngil nei tak mai chuan naupang te angai na em mai boka. Lal fapa fidar he da chu naute ani lai tang khan atap kha tin atlei ema alo thang lian zela a mel la chu a thatol tol mai bok nen. Feri chuan alo ngai na em maya. Chu wang chuan an chhungkua chuan alo veng himin an sha lo chuan sangha an man zel thena duratan te chuan alo chanpui zel thin ani. Nikha chu feri chu ama ni na in thupin lal te nu pabula chuan awa in lanta a. Chibai ule lal chhungkua te u vo in chu nuam tak mai ani hi tereuh nuamin ti ve em awati a. Lal chuan o ni e vo in chu boruak po athiang nuam khop mai ma che khongai takin lal chhungkua kan ni thu hi soi chuak lo sham la ka du ni ani lo chuan kan chunga thil thalo zo ka thleng palangi alo ti wata. Feri chuan I hlau thung lu tukani kha helai hmuna hian in omani ti hi tu man an she reng hle nem alo ti a. Lal fapa fidar he da chu chulai hmuna chuan alo ve lo wang chuan khoyange ti te chu azot ngal boka. Lanu chuan kashi ho lo mai ramhnuai vela chuan ate velani ka ring alo ti a. Feri chuan vo in chu khopui lama ka watrai chuak do nem ni ang mi panau pang thang chho mek la hian mi dangte aton ve a thil engkim hi azir chho ve je langai ani. Rem inti ne chuan keiman khopui lama chuan kawate kwalpui velange ati a. Chutia feri in a han soita ka chuan lal le lal nu chu an hanin rona. Ramhnuai nulai in an hne na chu soi chu an ni po chuan adikin an shia a. An fapa chu khopuya chuan kaltira khovel thil thleng te le thilom dan vel te awa shiat le awa jirve chu an rem ti ta a. Ma che khothim ma nge ya lo shwai le turin ramhnuai nula chu an ngen tabokani. Feri lal te nu pa in ramhnuai nula tia an soipo chuan an duang nge ya khothim ma nge ya shwai le tur thu chu alo tiam ve boka. Ti chuan lal fapa fidar he da chu ashwaya khopui lama chuan akalpui ta a. Ama chen na in kul ro pui le mo em maya chuan ashwai boka. Chuta chuan e tur tui nai tak mai lal fapa in ramhnuaya an chen na hmuna ala e vengai reng lo te chu alo e tirani. Chuti taka lal fapa fidar he da laka atha chan chu lal fapa chu amingai na jong tak mai ani wangle. Lal fapa fidar he da po chuan ama po chu ngai na ve hle che adu wangani a. Lal fapa in e tur tui tak mai te tui ti taka e lai chuan feri chu ama chuan lo ding in ani na dik tak nen chuan a in hmu tir ta a. Lal fapa fidar he da chuan makati em maya. Achunga angil nei em awang chuan feri hne na chuan lum thu a soi boka. Feri chuan lo ni varvarin ole I hlim chuan keipo ka hlimani mai thil zong hi nangma ta vekani hi ma che inule pa hne na chuan kani na hi I thupri turani anni chu sha tir ve reng lawang che chu itiam theim ati a. Lal fapa fidar he da chuan ole katiame alo ti ve a. Feri in aina shwai tang chuan lal fapa chu ramhnuai lama chuan alet kha tu ema anule pa te pu in an lo rem ti ve to boka. Chu wangin feri hne na chuan a hun tam jok chu a mang ta jelani. Kum engemaw za da lo liam le hnuwa chuan tuna chuan lal fapa fidar he da chu tlangwal hmel thatak mai alo ni ta a. A hmel that awang le a fin awang te chuan mi hriat a hlu in nula te po chuan an ngai sang ema. Khoi hmuna pu kal se mi te ngai ven a hlu in mi thin chuan an lo hmudu em zelani. Lal le lal nu po chuan an fapa ta na thatur jok niya an sha da wang chuan an fapa fidar he da chu feri hne na chuan an chen chhun jom tir zela. Feri chuan lal le lal nu chu watlu in an hne na chuan an fapa chanchin te chu awa shil ve thin ani.
ni kha chu feri chu akula ama pindan chu ngala omla chuan athianu seradi ni chu anne na chuan manhu takin alo kala thil engmoni ve tak ani ni in alanga athudeu hlop boka feri chuan anne na chuan engthil nge thlenga engati nge van ha hmel em ve ha dam photla ti chuan min chil do nia alo ti a seradai ni chuan aha em awanga tholop chung chuan itan puina kamamoni ati a feri chuan engthila nge ni hansui ta che alo ti wata seradi ni chuan feri bi chu ti ne na chuan I englo lalfanu seradai ni chanchina nia shil che ka du chu ama chu no pangte ani lai changin ke engkol chawa ma che tu na chuan ama kalau engkol awang khan ke enchir tan tu ni atita a bi chu ti chuan engati mo engwangin nge in chira ti in alo zot wata seradi ni chuan athil phut zauzai te wang hian ka chaw zo to ni ama ain mangain chaber le chungnung ber anga ain ngai tlat mai boka enkol dan po ka thiam to lo alaka hian ka be dong to ni chu wangin ti ngai na ka hre chi lawa thalera ka da top mai ani atita a bi chu ti chuan saradin engting nge chu tiang chuan ni ti the chu feri ini hi chu tianga rirulet but tur ini hleini a thanna tura do thei taka zirtir tur ini zo kani ma si apui love ka kuta da mai ro ke man ti dan tur ka sia lum ama ai ngai hlut na le a chapau em na te chu are the na turin ama aya ama ngai jok tur mi ka ton tir do na ni chu ta chuan a jer lai chu a jer chuak ve mayang alo ti a siradi ni po chuan chu tha alo ti ve hle a ti chuan ruwa man na an siam dun ta ni siradi nin lalfanu kala dai ni ada na mun thalera chuan bichu ti chu avakal ta a lalfanu kala dai ni chu ashwaya lalfa pa fidar he tanu le pa te omna mun ramhnuai phul moi tak maya chuan akal pui ta ni lalle lalnu in lalfanu kala dai ni an lo mo chuan a in cheina te le a mel thatak te wang chuan an lo ngai ngal em a bich utin ti tura chilang chuan lalfanu kalendai ne chuan fidar he tanu le pa te lalle lalnu chu anei turte chiam sakin anin chungte ati fai saka anina chuan ompui nula ang main atul zong te chu athok ta ni ni re laute nuwa chuan lalte nu pa po chuan lalfanu kalendai ne chu an ngai na ta em maya anne na chuan an fapa fidar he ta chanchin te chu an shil ve ta a lalfanu kalendai nin lalfa pa mel thatak mai fidar he ta chanchin a han sha chuan mu achak ta em mai ni chu feri bichu te chuan lo se thiamin a che thun tak ni in a shia a lalfanu kalendai ne chu min lo zui ro tia anne na chuan suin a che na huna chuan a shwai ve ta a amai ro chu lal in an thlen vele chuan tu man lalfanu ni ti an sha thelo na turin lalfanu kalendai ne chu a in cheina te chu ti dang lam sakin chia hlo nula ang main nula rethei tak angin alan tir ta ni an thlen nu rei wak lawa chuan lalfa pa fidar he ta pu chu alo thleng ve ta a lalfanu kalendai nin lalfa pa fidar he ta han mo chuan alo suang tua dan ang ai da in adaka chuan alo mel thajoka avoi khat mo na dang chuan lalfa pa fidar he ta chuan a hip ngal em mai ani amai ro chu lalfa pa fidar he da ro chuan ama chu alo ngai sak ve wak lawa feri bi chu ti chu mi pano pang ani lai chang tua ama enkol tu ani wang chuan lalfa pa fidar he da chuan kanu ti in a ko ve thina bi chu ti thena chuan kanu kanin mu lo na a re ta hle mai I tha em a han ti a bi chu ti chuan o ka thalum tuna chuan nuami ti to lu tuka min ngai to lawani hi alo ti a chu ti lai chuan lalfanu kalendai ni chuan lalfa pa fidar he ta mi chu lak tum takin ama chu alo en renga
ma che lal fapa fidar he da chuan angai sak ve reng lawa a ve ni ti po chu she ang pu in alang lo hial ani lal fapa fidar he da chuan bi chu ti chu wa panin a hne na chuan kanu thileng mo shil du che kan ani ati a chu ti lai chuan nula mel thatak mai nal tak in che hi alo kala lal fapa fidar he da bana chuan arun kaya an pani chuan an kal zon dun ta a han en mai po chuan an in holo hle ni ti chu a sia the ni lal fanu kelen dai ni chuan lo clear ve jengin lal fapa fidar he tan angai saklo em mai le nula dang akal pui dai mai chu shi alo ti hle maya ama chu alo in ngai hluta alo in du ve chin te lul ve nin ami ngai na tak mai lal fapa fidar he tan enga tan ma angai lo chu shi ati ta hle mai ani chu bi chu ti chuan lo she thiamin an ruwa mana chu alo ring chan do na ni ti alo shia a alo himin alo phur to em a lal ina changa an kal chwale nuwa chuan lal fapa fidar he ta ni na chuan lal fanu kelen dai ni thalak chu athon ta a lal fapa fidar he tan lal fanu kelen dai ni thalak alo mo chuan mel tha ati ta em maya tunge mo ni le hetiang takanula mel tha le mi hip na nga hi kala mungai lo reng ati a lal fanu kelen dai ni chu mel tha ti awang chuan thil dang reng angai tua thei to lawa a en ta reng maya ami chu ala son thei to reng lawani thalaka anula mu chau chu aril ruwa chuan aum to wang chuan khopuya nula mel thatak tak mai te po chuan an tilom zo to lawa chu wangin khopuya reng po chu nuam ati talawa chu wang chuan anu le pa de chen na ramhnuai lama chuan akal ve ta ni lal vanu kilen dai nin lal fapa fidar he da alo mo chuan alo lom em a han en mai chuan lal fapa fidar he da chu lal ina amulai angkha ani to lawani ti alo she the ngala chu enge chan ti chu shiat achak to hle bokani lal fapa fidar he ta ramhnuaya anu le pa hne na alo le nuwa chuan ni tinin lal fanu kilen dai ni nen chuan huna an mang dun ta a in cheina korteli asamti feri bi chu thin ati danglam sang ve kawang khan lal fapa fidar he da chuan nula amanga em ai chu abulami chu ni ti reng ashelawa lal fanu kilen dai ni po chuan lal fapa fidar he ta angoi choi em ai le thil engemoni ve nei taka alang reng mai chu makalau ti in chu enge ni chu shia ta chakhle maya ni tin mai an pahnia hun an han man dun chin nuwa chuan lal fapa fidar he da chuan me chia mangai anei ni ti chu ashe thiam ta ane na chuan anula mangai chu tunge ni azo ta top mai ani lal fapa fidar he da chuan thalaka amel ka muringota ama chu tunge ni ka shelawani ka chian ma se ama chu kata tur kanupui tur ni a shia na kanei thlat mai ani ti in lal fanu kilen dai ni hne na chuan asoita lal fanu kilen dai ni po chuan lal fapa fidar he tan nula amangai chu ama chu ni ti reng ain shelawa thala kanula chu ke ma hi ni ila kawan ti takem ti in du thu alo sam ve pokani ni tin an pahnia hun an han man dun zel taka chuan lal fapa fidar he dale lal fanu kilen dai ni te chu tuna chuan chian thatak mai an lo ni ta anin ngai na dun em tu maya anin kom ngein anin po ton to hle bokani hun an mang dun tam tela lal fapa fidar he da chuan thala kanula amu kha tuna abula umme nula nen chuan in ang atita tel maya ma che chu angai tuana chu asoi chuak chuang lem lawani ni kha chu lal fapa de chen na phai ruwa ma chuan feri bi chu tile feri seradi ni te chu an laukala feri seradi ni chuan an hne na chuan tu na chuan kalendar hi an in lama ale le hun tu ni ti in arun soita chu vele chuan lal fapa fidar he da chu aril ru boy te em maya engtin mo
nilo sham ro si akal thei lawang alo ti nga la lalfanu kelendai ni chuan makalo ti hle a engati mo lalfa pa engati nge kanin lama kale chu irim ti lawa ti in alo zot wata lalfa pa vidar he da chuan achan chu I englawania achan chu atitania ni a asoi tlangam talawa lalfanu kelendai ni chuan enge achan chu hansoi ta che alo ti le wata lalfa pa chuan aduni ti soi chuak che alo ti ema ma che lalfa pa chuan engmah ni love atile ta daya kelendai ni chu alo mangai ru reng to a akal chu aphal lawani ti chu asoi ngam ri lawani lalfanu kelendai ni chuan mitui tling piau chungin lalfa pa fidar he da chu a en renga ni engemaw zat an pahnia hun an hmanlun hnuwa kha chuan lalfa pa fidar he da po chuan ama chu angai na ve tu in amngai ve viau to ni in alo ria a ma se anne na engma asoi bok che law chuan aril ru tina in alungai ema feri seradi ni ne na chuan ka in pe to e tirole ikalang adita a chu vele chuan lalfa pa fidar he da chuan nilo kelendai lalfanu kelendai khongai takin kal lo sham ro I achan chu ka hmangai che ni itelo chuan kom thei to lawang atita a chutia lalfa pa fidar he dan a han soi zo vele chuan thil eng tak mai hian lalfanu kelendai ni chu aron hwal vela chuta chuan ama chu ani na pa ngai ang chia mel lo pule in korfwal moi tak mai alo hale boka lalfa pa fidar he da chuan makati ema ama ding chu kelendai ni khani ti asia a ma se amel lan dan le asamte ain cheina velte chu thalaka monula ang chia kha alo ni to bok si chu wangin makati in angai na aselo hle maya enge thilom jia hi adita a lalfanu kelendai ni po chuan enge ni lalfa pa eng thilnge sha thiam lawa ti in alo zor let ve boka chuta chuan feri bi chu ti chu aron tong chuak ta a keman kalo soi fiange ati a ti chuan lalfa pa fidar he dale lalfanu kelendai ni tine na chuan an ma ni sha lawa ruwa manna an lo siam dan jong te chu an shilve ta vekani lalfa pa fidar he dale lalfanu kelendai ni te chuan mangai na dik tak tong ve in an ma ni zirlai ve chu an zir chuak ta boka lalfanu kelendai ni chuan ama ain mangai lutuk te ama ain ngai lutuk le chungnung ber ni anga alo in ngai thian chu thil dik law ani ti a re chuaka lalfa pa fidar he da po chuan anu le pa te ngai saklek lawa khopui lama omnuwa ma tilutuk te anu le pa ten an ngai tur zia te ngai twa lo le ka anu le pa atlo khan lutuk thian te chu thil dik lawani ti te azir chuak ve bokani ti chuan chumi hnuwa chuan lalfa pa fidar he dale lalfanu kelendai ni te chu robui takin anin nei ta a anin nei fel hnuwa chuan lalfanu kelendai ni sipai te tan puina azara chuan lalfa pa fidar he da te chuan anma ni lalram chu lalpuina hne na tang chuan an la le ta a anma ni lalrama an lal in ngeya chuan lim takle thlamuang takin anom le thei ta ni ti chuan lalfa pa fidar he dale lalfanu kelendai ni te chu no pa in hmangai le hlim tak mai ni in fanu le fa pa te an ne ve ta a andam chung jongin lim takin an ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka choi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thlang u rom kwami ti ne na tir ko pola le khathon bung ria na chang som ni paria na thu te hi kan chiarange tin pathian mangai tu amaruat anga akowati dan chuan an that na turin engkimin atho saklom thin ti kan ria kan nuna thil thalo le har sanna alo thlen chang te hian kan mang anga kan lunga ya a then phe chu pathian lakate kan vui mai thina ni ma se pathian laka hian vui tur kan ni reng lawa kan nuna thil thalo alo thlen chang le natna kan to te hian pathian min pek le lo thlen ti ranga kan ngai fo thina ma se hei hi ani vek lawa
pathian chu min hmangai tu kan ta na thatu hlera ro min rial chak thin tu ani a setana ero chu rutu tihlum tu le ti chetu ani a pathian ngai thelawa min siam te min ti be don vek te le pathian po ring thelo khopa be donga min siam hi atum berani chu wangin kan nuna har sana le thil thalo alo thlen chang po in pathian laga vui mai lovin pathian ring tlatila ama be se tlatila setanan ke mani min ti chia nana aman ruwa be don na hi in ne tir lovila pathian lama kan ril ru kan da thlata ama kan be se ya ama a kan rin na kan ngat thlata ni chuan kan du le be se angin kan dil na le kan chong trai na te chanin om nga lo ma se pathian thamwa na le ompui na du tak mai chu kan chang zel do na ni ama kan rin tlat chuan lalba hian kan be se hi ati thlon lawang ti hi i ring tlat zelang u